yan sui nu chuan in sin nei pokoria lama lo let le to ani ti asia a kornei that ve ber chu ha chuakin a fanu pakhat sok kumria chung angai em mutur chuanin akal ve ta a sin nei chuanin anu lo enkol to tu mu chuan hlavin anu chu atlan chet sandeya pichoi chuanin a fanu chu anu le pa tak tak te chuan an lo enkol thajok de ani ti sia in nula mel thatak alo ni to awang chuanin a hlim hlea ma se ani ve thung ero chuan a fanu en sui chu enkol thajo lovin college tak ngial po akal tir theilawa pichoi chu drapin en sui laka chuan a in thiam lo ema te su kale yen sui te chuan hotela zanria an kil duna sin nei chuan hlim taka an lo ti lai mu chuan a thik hlea ti chuan sin nei chuanin US an omlai pon anu chuan ensui ange awanga ama taksa ngein atwarna ziale achak lo sot thu te chu aron shila ensui chu aom ve rengani chuan US atanga an lo kirle khuna po ama chu amule te ani chuanin anu taksa ina atwar ngei tur thu te chu ashila sin nei chuanin ensui chu kalbo mai tur hian ashilani chumizan chuan yen sui chuanin abong ruate chu khung felin aro ka chhuah chu atuma ma se jun su chuanin lo hre chuakin akal bo mai lo nan yen sui chu nget takin achela yumi po chuan apasal thinlunga chuan mitang an omani ti chu a hre thiam theita jun su chu artist ni in alem zia na buwa chuan yen sui lem chau chu mu tura oma ahma point yumi chuanin jun su chu ama lem zia sak turin ati fau to thina ma se jun su chuanin lo hnar zelin a chan nia a soya chuan alem ziak tur chuanin yumi chu mel thatma ma thu a shil thin ani ahma a halem ziak a mu chuan yumi chuanin jun su chu achan mai a hlau hlea jun su chuanin yen su chu alo mangai rengani ti asia chua chuan yumi chu then mai atumta ma se yumi chuanin lo then du big thak lovin beidon san mai atum lo thu chu ashilta a yumi chuanin jun su thinlunga chuan yen su mangai na chau awmani ti chu she tho ma sela a then thei chuang box silo chuwang chuan yen su hnena chuan mitui ta chung meu hian jun su chu achan ani chuan a hring nun chuan omzia renga nei lo tur thu ashila yen su hnena chuan jun su chu ama then lo sham tura soi sak tur hian ngenin yen sui po chuanin ama awanga yumi rilrunat chu adu big lova ti chuan te soka chuanin yen sui chu adu thu shilein yen sui chuanin te soka bial nu ni chu atum ta a jun su hnena chuan te soka ne na anin ngai zon to thu shil nge atum bokani chu tiang zongang chau chuan a una pa jun su chuanin ama chu athla thei a in beisaya ma se jun su chuanin ama ahmangaih na chu engtiang ma adang lam ngai lo tur thu chu ashila an pia chuan kar churon dingin a chunga tang chuan anu le pa te chu an lo chuaka en sui chuanin anu a mu chuanin in sum zo lovin atap chuakta komriat liam hnuwa anu le fanu te chu anin tok khom le ta ni zana chuan piwini chuanin afa panhena chuan yen sui chu adam chung zonga afarnu tak tak anga ngai saka enkol chhun zom zel tur chuanin atia jun su atan han nar mai chi anilawa anu in soilo poni se yen sui enkol chu atum dan shim ani bokani a unaw pa le anu te thusoi chu yen sui chuanin lo shevekin anu le pa te chuanin yen sui le jun su te chu an fanu le fapa angreng chuan an ngai renga chumi ani awang chuan jun su le yen sui te chuanin anu le pa te ngai dan chu koi hertir po an tum chuang reng lo bok in mangai ton ve ma sela anin mangai na chu chungri lama thup zel ri chu an thlang ve a nu tra le farnu in kara mangai na anga om kum khwa chu an tum ta zo kani jun su chuanin yen sui laka in thiar film chu tha in asia ti chuan yumi hne na chuan ngai dam dilin yumi chuanin alo ngai dam maka an pani chuan hlim takin anin ko awangwanga an ni chu anile mai bok pi choi chuanin yen sui nu le pa te chu awatlo a an chung kwa chuanin yen sui chu an lo langai viawani ti chu alo sheve ani yen sui chu she om tor ti rengai chuan ti in an hnot chuaka anu le pa te kianga om turin ati zui bok te suka chuanin yen sui in sum lama chuan te suka chuanin yen suin sum lama boina ato kani ti chu asia an pani chuan in mel rangin te suka chuanin kis a hantuma ma se in sui chuanin thil dang ti tur chuan lamin te suka na akis tum na chu alo hoi san daya te suka chu azak ru hle ti chuan yen sui chuanin chuan lam siamin badroom lama chuan alu san ta daya te suka chuanin poisa chula chuakin yen sui beka chuan ada sak chuta chuan yen sui le jun su ate pahnih thalak chu a hmuta a ahma akan hmu to a khan kir le taila
te su ka po chuanin yen sui hmangai ber chu jun su ani ti chu a hre chuak to ani kha ma se thudik omsa chu a haider luya yen sui nu chu vatlo chuakin yen sui chu nupuya ta na ya chuan avadila hlim taka asiam tur thu atiam bok te su kana kalsan nu chuan pi choi chuan pi unit chu vatlo in tlangwal mel thale fel mel tak maina yen sui nupui ta na aron dil thu chu ashila ma se pi choi chuanin te su ka nu le pa te chuanin an chung ko har sajia chu an pom thiam theilo ma se pi choi chuanin te su ka nu le pa te chuanin an chung ko har sadna chu an pom thiam theilo chu a hlau hle ni chu wang chuan pi unit hena chuan yen sui chu un chung ko azia lu sakve mei tur chuan aron ngen saka chumi zana chuan piuni chuanin hlim tak hian yen sui chu an chung ko member zinga zia lu ve ani tur thu chu apuang suak da a an thu thuk la siam chuanin sin nei chu atilung ni lo hle a chan chu ama an hmangai na chu yen suin alak sakle a hlawani ama khanin sin nei hianin yen suin jun su a hmangai thu azia na le khathon chu lo mu sak to in chumi chung chang chu achung te hena chuan a soi chuaka anu le pa te chu a thongin makan ti hle a puna chuanin thudik takani em tia zotin juan suwa chuanin en sui chu nu le pa thumun lo ani taksi awanga mangai ngei ani ti chu phaboi ho lovin apom ta a ti chuan jun suwa chuanin hen sui chu abana chuan kain akal chwa puita a an pani chuan ahma aya in ngai saktonin jun suwa chuanin en sui chu nupuya ta na anei ngei chu atuma ti chuan in lama chuan an hodun le ta a jun suwa chuanin hen sui kut chu chelin apa hna chuan he ka kutvon la hi ka thale to ngai lawang ti na shila chumi nuwa chuan jun suwa chuanin yumi nu hena tang chuan kol dongin damdoi in awathen chuan an fanu chuan ama awanga mani inti hlum atum thu an lo shila yen sui le jun suwa te an tlan du na ni ti ashiat nu phei chuan so po ei du lovin ni tin maya mani inti nat atum zia thu chu an lo shila ni Doctor chuanin yumi nun na chu a hlau thon om to lo thu aron soya ma se abana hliam te chu athuk deuh hleka wangin adam that nan chuan hun angai deuh hlek tur thu hi aron shil aron har chua chuan mi pa ngai te angin anun amang thei to don lawani ti in siain ahmangai ber main midang wangin akal san to ani ti te chu a chun zom ngala dui pui kama chuan yumi chu kal la in anun na chu ti top atum le ta jun suwa chuanin man mo takaron tlanin aron dang man lawa Jun suwa chuan anupui hualin inti hlum atum na chana chuan ama chu mo phurtu ania chu wang chuan hmangai le mai chu du thlan chu wang chuan hmangai le mai lo chu du thlan tur dang anei lawani en sui po chuanin jun suan en chuan an om dun thengai don lawani ti sia in ata na har sa zonga om chu adu lawa limsang hian jun suan hena chuan yumi chu en kol tur hian a shilta a yen sui chu ina hongin nasa takina thlan film chu achuaka ma se chu tianga na chu voi khat aton na mai chu ani to lo te chu ka chuan yumi in mani in ti hlum atum thu chu lo sheve in yen sui hena chuan yumi ang ema a ani ve arin lo thu ashila chu thu te chu kana soya shiat nu chuan yen sui chu atrapta a kalmaya tumlai chuan yen sui chu nikhoselavin te chu ka ma tak chuan atluwa te su ka chuanin jun suwa chu kol ngalwatin yen sui luhe atluk thu chu ashila rang taka kal ngalwa tur chuanin ashil zui bokani te su ka chuanin anin then to ani ti churing tho ma sela yen sui chu atha thei mai to big silawa chan na po ani chuang hleilem ti in yen sui chu nupuya ta na som le a ma se yen sui chuanin te su ka chu ahmangai thei don lawani ti in chia in ril run na thlen tu ni ai chuan te su ka som na chu anar da zoka yen sui ni tin maya nun har sa tak mai ma chhona paltang reng thin tu chu ahnar aron thi le ta damdoi in lama chuan kalwatin doctor chuanin thisen cancer anei thu chu ashil tamaya chu anat na chu nu le pa te atang in thla chon thei nat na chu alo nia chu nat na awang bok chuanin yen sui pa chuanin anun na alo chan pha to ani yen sui chuanin chu nat na ti dam nan chuan engzat nge sen nga yang ti in doctor chu azota chumi atan chuan alo bera dollar noi khatal vel chu se na ngai thu an shil yen sui chu beidong tak hian damdoi in atang chuan a chuak ta a cancer na nati dam turin chu tiang anga poisa tam tham sen angai si phei chuan atan chuan ti ngei na vaka om lawa tur tlang mei chu ati thei om chun chu ani mai ani hotela chuan let le in ban ani le to ani ti chu a hre thuaya te su ka chu wa mo in thil dik lo engma ti anei lo chung po a ban ani ngon na chan chu awazo chianga
te suka chu yen sui in an narwang khan achunga lo thin rimin a hna atangin alo ban tir hi alo ni yen sui a han en chuan amut chu afuchi alwani ti chu thathiamin in chunglama chuan a chhopuya thil dik lo a om le om lo chu a zotani ma se yen sui chu tlan chedain a tlan chet na lama chuan adam doi chu aron ta chuak lola pichoi chuanin yen sui chu enga tinge iwaron ho ma em ve a I om anuam chi na nge ti na lo zota yen sui chuanin a hna atanga an ban to thu anu hnena chuan a shila an thu soite chu a una pa in lo hria chuan engma soi set lo hian afarno chu kutaron thlakal chiama a una pa chuanin hna inei lawani chuan engtin nge chung kwa yen kol theyang ti na ron zota yen sui chuanin a una pa hnena chuan kutlak to lo tur hian angena anna le ani chuan a hnar chu a thile mai don ani mun dang ron lang la in yumi test result chu alo chuaka engkim chu a thavek to a kut ding lampo adam to hle ani ma se yumi chuanin jun suwa hnena chuan do thilin a kut ding lampang chu alaman that theilo thu chu a soita daya chumi awang chuan jun suwa chu mani in thiam lo hle in yumi chu akwa te suka chuanin yen sui damdoi thlau chu lo muin damdoi dora chuan burdang lai sak chu atuma dorhak tu pharmacist nu chuanin chu damdoi chu kan survey tena an e thin damdoi ani thu chu lo shilin doctorin a chona lekha te lo chuan mi tu ma leitir an phalo thu chu alo shila te suka chuan yen suin kan survey ani ti chu hre chuakin yen sui te in bula chuan yen sui chu alo nga ka an pani chuan tuipui kama chuan an kal duna te suka chuan yen sui chu leinat le khongai mel taka enin anat na vei chung chang chu azot ta thuta yen sui chuanin anat na te suka na ashe chuak chu makati hle te suka chuanin yen sui dam doi thlau chu la chuakin trapur chung chuan yen sui chu akua yen sui hnena chuan voi khatal ama en kol theina na hun tha pitur chuan angen ma se yen sui chuanin te suka ti boi chu du lovin angen na chu alo nar sak le shama in lama an let le nu chuan te suka chuanin hospital lam chuwa bia in yen sui na chho tan dan engkim chu awazot chiang ani yen sui na chu lo chuakin yen sui chuanin alo tuar tlok tloka ana te are deuh nu chuanin jun suwa chu angai hle ani jun sui na chuan vakalin jun su kuta chuan yen sui chuan awana tharuk dal in la om thei mai lavem ni ti na zota jun suwa chuanin an tlai don lutuk to thu ashila jun suwa chan asia chuan yun sui chuanin nang le yumi te chuanin dam chungin omdun na hun in la nei thaya kabula hian tharuk chung tal chu yom thei mai lavem ni kangai na chia che po isiat vek kha ti na shila jun suwa chuanin yun su ngen na chu ati hlotlin sak theilo thu ashila a chan chu yumi in ma ni in ti hlum atum le mai chu a hlau puyani yun sui beidong le takcha chak lo lutuk chu konga chuanin atu ta topa te suka chu hospital a chuan lo thleng watin yun suin doctor hna anun na chan sak tur alo ngen thom chu a she thaya yun sui chuanin thi mai chu ala hlauri e matinani jun suwa chuanin ahmani lama yun suin thil angen laya amizia omdan maktak mekha alo langai to chhun zom renga yumi in abiak po chu ashelok theilo yumi hnena chuan thlareilo te tal anom hun chung chu an pot seile thengem ti na zota yumi I mei cheril no chu chuak le in atrap to pur mai jun suwa chuanin akwa ngal wata te suka chuanin yen sui hnena chuan hospital thataka mu thule chulai hmuna chuan an enkol thei tur thu ashel yen sui chu engma soilo hian a chuak daya te suka hnena chuan anat na chu jun su ashia tir adu lo thule thuruk anga von sak tlat tur chuanin angena anu hnena po chuan anat na chu hril hredu lovin khopui danga aomri tur thu ashila ama chu lo in enkol thale tur hianin acha ani tlailama chuan yen sui chu anu masa jok te na chuan vakalin ke hi lo om lo ta jok lo ila in zawa hian tlim tlang takin inom thei mai tur hiania ti na shila te suka chuanin yen sui chu jun su mang tha tur chuanin ashwaya yen sui khopui danga aom don ti ashia chuan jun su chu thin remin engwanga khwa chu chwa san tum nge ani azota yen sui chuanin chu khuwa chuan anun hlui lungchia thlak tak tak te hriat tur awm reng thule khoshana nun bul thar tan adu thu chu asoya en sui chuanin te suka chu hospital lama chuan a zui ve a atuk chu en sui medical test an nei na ni tur ani a te suka chuanin yen sui chu a hlau le hlau chu zotin en sui chuanin nui sang hian alu chu alo thinga zo na zo adu a ma se atim deuh boxi a hnuwa chuan medical test hi anaviau thinem ti na zota ahun chu alo thlengta doctor chuan an endik na tur man ruate chu aron la chuaka medical test chu nein yen sui chu na ti na zial ngonga
mutu tan ringot po ashe omzok hialani an endik zo nu chuan te suka chuanin anaviawem tina zota ma se en su chuanin te sukan she om ati lo nan dot ashil ta zoka lelama chuan jun su chuan doctorin yumi a message ron thon a muin akut chu man adam to thu chu a chuaka ma se ani chuan jun su chu do thilin natak angin alola in soi char khania anu le pati in lama chuan kalin ruibel bul hian wa thlenga ani nataka chuan yen suin akal san hnu atang khan hetiang hian roi chungin hozia thinani yumi chuanin doctorin alo message ani ti chu shia in jun su chuanin thudik a chuak to nge ni in a renga jun su bula chuan kalwatin trap zoi chungin ngai dam adila ma se jun su po chuanin yumi chu ama awanga na ani ti chu shia in a in thiam lo ve thawa ma ni chau po America lama kal thei ani zia chu soin a hun kal to te thei ngil adu awang chawa yumi ine na America lama kirle po chu du ani reng ani jun su chuanin gen su ine na anin hmona hmun lam kha apanta a te su ka chuanin thil tul wangin damdoi in chu nirei lo te chunga ta na kal sana ngai ti chuan gen sui po chu athla tel ve a yun sui po chuanin anno panlai an kal phone chin farm lam watlo ve nge chu adu ve a farm hun an wathen chuan jun su halloween khal chuak lai chi chu awa humana reilo te chu awa zui zuaya ma se ni enga chuan ding hlei theilavin jun su atlan liam lai chu a clear taringota ma se rin lau de umain jun su kar chu haron le ta kumriat kalta khachuan yen so yin an chuan na kar aron zui lai kha ahmulova ma se kumriat nuwa ve thung ero chuan ahmu ve ta ni an pani chuan an hlim dun hle a hun an mangdona anuam po an ti hle ani mundang ron langin sinei chuanin ama enkol thin tu anu choi kha lowatlo ve in sinei akal le ma chuan anu chuan achang ron tlo ve zeu thin tur hian asoma sinei chuanin kalokal theilawang ti thin ma sela awatlo ve le zia thin thawani te suka chuanin yen sui bone marrow transplant an nei ani chuan anat na chuti dam thei alani thu chu doctor te chuan an lo shila ti chuan te suka chu pichoi ina chuan kalin a thleng chu yen sui ta na pek rem ti tur chuan awangen chuta tak chuan pichoi chuanin afanu in nanna khir takalo ve rengani ti chu a hre chuak ve ta a anin biak na chu sin nei chuan lo shia in thudik ani nge yam ti chu aron zo chianga anu le pa le au nau pa ten sheta se engtin nge ni ta ang tia zo chuan te suka chuanin chu thil chu midang tu ma hne na soi chuak lo tur hianin acha a chan chu yen sui du dan ani wangani yumi e chu pu na te nu pa tlo chuan avalenga chuti lai chuan pichoi chu a bank account bunen chuan ron lutin chu a poisa kho zong ani thule a fanu chunga khongoi na lan tir sham tur chuanin aron nge na piune chuanin enge ithil soyom zia chu ti na lo zo de huwa pichoi chuanin a fanuin cancer nat na avei thu shilin piune chuan a ring thailo hle a makti lutuka wang chuan athidang ta hiala tuna chuan yen soidin mun chu jun suati lo midang zong chuan an shevek to ani mundang ron lang lein yen sui chu fa ma tang khan dam do in lama alo kir le to a te suka chu pona chuan alo nga kani ma se anu te pani chuanin anan na chu an hra chuak to ani ti reng alo la shilawa nu pani te chuan an fanu chu ko in lungchetak hianin an thapa yen sui chuanin an huma sajok ne na chuan anu te pani akianga anoma wang a hlim zia chu ashila anu akau chuan anu te pani chuanin an lo beng khon thuaya a fanu leinan om tak mela mu chuan piuni chu in sum zongang lovin a trap ta topa anu pakhat jok po pon lama chuan alo trap ve mek bok te suka chuanin yen sui heloin chei hnum ve mu chuan in cheilo po khan I hmel tha thawlom le ti in ron fiama anin zai khun tur po siam fel ani thu aron shil ngal bok yen sui chuanin damno in restroom a om lai chuan damlo chung te na in zaina an nei anin chhir zia an soisu alo shefua chu damlo chu zai ani hnu reilo te a thizui box si ani yen sui chuanin anril runat na le shomna asiatin a hlau thong hle a yen sui chu arei tak ema wang chuan te suka chuanin aron zong ngal wata revak lo nuwa chuan ma ni chawa lau thong mel zata halo thulai chu awa hmuwa te suka chuanin vako in dam le wat angai thu shilin adam chan tur thatak panga te chu ashila pakhat na chuan anu le pa te tan ania pani na chuan tuipui tan pathum na chuan a in pon chwa nan le pali na chuan rice cake awangin panga na chuanin jun suatan ania yen sui chu nuin damna chan tur thatak dang ala nei thu asoi ve a chu te soka ani thu ashil
yen sui nat na chu zualin analutuk chu ni khoshelavin a om pha ta a te suka chuan ni khu asiat lo lai te chuan yen sui minglam chuan a kau vak vaka le lama chuan jun su chu yumi ine na America lamale turin an lo in buat sei meka yumi chuan yen sui dam lo chaw taka aum to thule ama chu angai to ema wangin thudik tak chu jun su hnena chuan a shilta a rang takin jun su chu yen sui omna dam do in lampan chuan kal ngal vata in zaina pindan lam chu apan ding ngala doctor chuan in yen sui chu ni khoshelawa ala omri thule aron har chwa nan dar kar tle ma zong emo ni reilo te chunga o thei mai tur thu shilin nun na hial chan ngal thei mai din huna adin to thu te chu aron soya chu thu doctorina asoya shiat nu chuan te su ka chu thinrim hlein engtiang kong zong po yen sui chu ti har le tur hian ashila jun su chu ngoi reng hian akal chuak yen sui a moni chuan yen sui chu a ha damanga nun thlak hlel na anei to lo a hlawa chumi awang chuan yen sui chu mu lo mai jok tha in a sheta ni ani nataka chuan ahmangaih chu achan mai chu a hlau em ema te su kanor luin azara yen sui mutur chuan dam do in lama chuan akal vele tange nge a achap thom chuan yen sui chu ti harin pathian hne na chuan hun tlem te tal pek bel sham turin ange na chumi nu chuan an pani in dam do in chuan chwa san ta ni nu pani te chuan an fanu alo har chuak ta ni ti an hriat chuan an thahuaya doctor chuan in yen sui din mun chu zeitlak ani to lo thule an dam chung hun toy te chu lim tak le sia deng tlak a man pui tur chuan alo ti a hospital lama po anom kherangai to lo thu alo shil zui bok jun su chuan in yen sui chu tuipui kama chuan ruain kumriat kalta a halo zia sak to thinang khan chiao vuta te chuan milem azia saka tlailama chuan yen sui chu ko in atuk lama anthil ti le tur te chu azota yen sui chuan in zoi se phianin alo chang ve bok atong reng lai chuan jun su chuan yen sui chu ataksa ache to lawani ti chu sia in yen sui chu aboral mai chu a hlau hle a nar bula chuan a thok le thok lo siat nan akut te chu anda avela ma se vanei thlak takin yen sui nuk chu alo la chat lo hlau mai a thahuaya atuk lama chuan yen sui chuan ashing nun chu hlim takin amang chun zom zela akianga chuan ama ashing tu anu te kumsom pli chung ama lo enkol to tu anu afanu tak tak ai po ama mangai tu te le enkola vil tla thin tu te sukate thazar hnuaya chuan hlim tak le nuam ti takin adam chung hun toy te chu a chiar ve zela yen sui hianin hei aya hun tam jok hi nei se ka du sak pui hle ani ni kha chu yen sui chu lo harin jun su hnena chuan tuipui kamakal chwa puya asoma yen sui chu ahmangai tak dar ngeng chuan alu chu angata amuthil achwa to thu shilin jun su hnena chuan ama chu potur hianin angena jun su hnunga chuan bayin jun suan atuk lama anthil ti turte asoi chu alo ngai thlak saka ti chuan zoi muangin amit chu achinga thlamuang takin chatuana tana chol len to turin amit chu aching len ta ni yen suin abora san nu chuan jun su chu an no pan lai an school lo na thina khan wakal la in a thodeu hal hala yen sui kianga omve mai chu adu ani alam pana chak lian local po chu shia in acha chang du talawa ama le ama chu ain sutir ta top mai Korean drama chuak masazinga mi te duron le ngai san ron ani angin he drama a hian in mu dik lo na te baga mi pani in mangai na harsa le chingchive tak te chu aron entira yen sui le jun su te in kara mangai na om hi a harsai na khir em ema ma se mangai dik tak ero ani chiang ani chan sang sang awangin han om sang sat ek thin ma se kong engmo zong tak hian anin ton le na kol eng chu aron her chua pui le zel mai boka real rule le hlen chua tur kan nei ten mangai na kong kan zo tura hian min lo veng him thina chu thile dam kan ma chon na tura pathian dan khan ve dew ani video munam tak tak i clear zel theinan ka channel chak chuak movie recap hi ilo subscribe ve ngei donia